nga a buai le ring taka thok chin ini emo TV ma a chut na hun nei lo ini po in imut ha dam pa in mai thei tur zo stream android application mizorama subscription base le pay-per-view platform in pop masaber chu ima chok chwa in alo om ta e ivan nei na tibel cha turin movies tele series te hi mizo changa le lin sa vek an ni a video hi fia chatak vek an ni bo internet saklo na po YouTube ang maya mani internet mila quality than vek thei ani a thingtlang kil khor ber cable TV ina athen phak lo na po kar khat thakhat le kum khat plan ki du ber mangin du to kin movie en ve thei to don ti na ani zo stream ma hian tan subscribe na zat mil zelin account share thei ani a limit sin ero ane ve awangin chian te subscribe sa a login ve mai ang tha a thei ve don lovani hewang hian mizo film industry tan son nara bidu tak ani bok rin ani mizo stream application hi play store lama download thei ani a in lo download in lo subscribe sakbe chok domya ton chum video a chuan Japanese anime bunny drops usagi drops ti ni bok be chana an film siam hunom tak hi toikim taka thira ngai thla kho zoi na hun ilo nei liang umyang na thoka khopui lama om tlangwal kumsom thuma upa daigi chi chu apu gojo vuina hun ser mangtura ho in bon lama chuan ala mel shat ngai reng lo me chenau pang kumruk bor om mi vel chu mu in angai na ashelo viau mai bokani a ho khat e ma wang chuan an chung te zinga po lo she to lo tok te chu om nuk to in dai ki chi ya la mu lo te po in apu thita gojo nen chuan in ang ti an hlona sachin e ma wangin dai ki chi chu an lo mu chak ve lom hle bokani dai ki chi chuan me chenau pang te chan chin chu anu zot ngalin ani chuan a ming chu rin ani thule me chedang laka apu gojo fa ani thute shilin dai ki chi la chuan nawi nei yang hle me ati in afiam zui lut bokani reilo te nuwa chuan apu vuina hun ser chu man chan ni in rinila chu alo tlan koi ve sek maya daiki chiangai theivak lo chuan naw noi skula thok anaw kazumi hne chuan khap tur le nung changmoi te zirtir turin atia anila chuan alo pe bik te silo gojo kwanga pangpar anda tluar lai mu rini chuan adam laya gojo pangpar du ber mai chu thlak mok mukin kwang chunga chuan ada lut ve mi mai bokani pu ber vuina hun ser an man zo nu chuan daiki chi ate chung ko ho chu tunge anu ti po shat velo me chenau pang rini chung chang soya ti khomin tunge enkol chhun zom ta ang tia chuan an buai tlang ani ber mai atua ma chuan enkol pe lo vekin chuti takin an ngai na chiam lo tlang vekani fasha ina da mai te chu an rel ta ut mai hewang hian in ngai tua chiang mang hlelovin daiki chi chuan keiman kalau en kolangi ati taringot athu soize chuan midang ho po chu chhong hlom hle in anu phei chuan arem ti chia lo ma se tu man an en kol pe chuang box silo wang chuan rini document nei ve ang te chu hlanin daiki chi kuta chuan an hlan tangi ani an ho kunga po daiki chi chu athutluk na siam phut ringota wang chuan in chhir chan dewin ma nia om tlangwal buai sa tak ama tan po a hun ol nei man me ulo khopa buai ani laya ma ni po lain enkol theilo tur naupang enkol chu a thei tak kherangem ti po a chiang chia lo ma se akal tlang pui zo to a da kirle ngut ero atum bik chuang lovani atu ka tang chuan anun chu in thlak danglam chan ngal dorin rini nena antuk chuan eitur siamin abuai ngal pang mai rini la chuan eilo du nekin apuar mo fu mai le ngal in chiang lo ve a cheng dun ngal ngot nima serini chuan daiki chi chu adu sak thiamin angai na chan to ani ti asha thei thung rini thuam no tur leya an bazar na chuan ama che chu mi pa om chhun ani awangin bazar ve dang te chuan an nui le deuh hak chin chuta daiki chi chuan chhuna na akal hlanin rini chuan enkol tu alo nei don silo wangin naw noi skula at mi ta ngai ani ti chu she chuak thutin aril ru ha chanta
zan lama chuan now noi school nai vai deuh te chu dapin magazine te chuan keu kwal vela mase magazine a me chenal zet thlak chu hi sapin thil dang alo ngai toale mandai mai amang ang chuan anau chu kol tupin apui na angina anila chuan alo shil chhadu lok lo nu feya pathum lai chu aron shil ve hlau na athore chin ema wangin hlaberma se dai ki chi chuan darkar somni pali chung naupang enkol theite chu thlang chatin chuti ani lo chuan anna tho dan timing nen a in subwai ve thei tlatani atuk lama chuan rinipom chungin manmo takin now no school hlaber lampan chuan thok chuak zuin office kal lai ani boxi wangin mipuila chu antam na samai si school po chu thlengtlai hle in ngai na thiam na adil zung zung nu chuan manmo takin athona office lampanin atlan le ngal dor bokani rini adana school le an office in kar chu athui tham ema wangin ni danga office thlengtlai ngai reng lo dai ki chi chuan avoi khatnan office chu thlengtlai ve pha in atho puite po in makan lo ti hlom biawani school lam om rini la chuan lam tu anei ve tamai silo ama chau chuan zan thleng chaka omfal tlai bikin shioma ti ru ve hle mase dagi chia mel a mu rwal ero chuan lomna khatin mittuitling pam chungin achungril chu ahlim veng ani ti hairwal animot lo chutiang reng chuan hun le ni mangchhun zomin dagi chia na chu jingkara tanga rini boy puya manmo taka skulada chumi nuwa nakalve chau ban pa a rini lam le wang chu ani zia wangin a chawlu tuk chu zanlama po amutui chingang mai anulama phei chuan dai ki chi chuan an manager chu mu in a hun taka rini school bang alam thei to nana working hour claim deu zok department danga in son chu adilani atirlama phei chuan manager po amin chia lo mase dai ki chi chu an na thok chaber ber te zinga mi ani ve miau boxi wangin adil na chu remti sakin department danga chuan a transfer ve ta ani hemi nu hian dai ki chi po in rini school kal na chu nai deuh zoka sonve bokin chu chuan kong laka hun tam tak an pai chin na po chu ati zia om to nge abe sei bokani mase dai ki chi tho na thar tura a tho pui te chu be se ai da ya lo ro rumin en mai chuan an zinga tho ve chu a chak om zok hau lo mai mase an han in biak lum lam nuwa ero chuan an mel en ai da ya nil om tlangin dai ki chi po in an bulo om chu nuam atile viau si a chente phei chu fanei to a nupui fanau en kol mek te lawni nukin mo phurna in ang nei ani na chuan anin kar po ati chat pha zwal hle ni in alang bok chian nei ngai reng lo rini po in an school thara chuan chian thar kauki chu nei to in nuama ti ve deuh ta tu khat chu daigi chi chuan an mutna donlop lo hu nong chuk mai chu mu in tuk danga po a hu tak fo wangin rini zun hu nge ani ti chu shethiam ta zan khat phei chu rini zun che in thlashung lutuk ashiat lo laya lo in thlak tha sut lai chu mu in rini chuan bathroom ma kal a hlau wanga zungmai chen ani thuin thlashung deuh hian a soya dagi chi po in I hlau te chuan min lo kai tho to chin mai don nia ti in thlashung lo turin ati ve bokani apa gojo chu athi to ani ti shethiam rini chuan dagi chi po chu athi ve ang ti hlau zekin dagi chi po in ka thi san ve don hle nem che ti in achong thamwan ve mai chen rini chuan gojo chanchin te chu shil chinin ati ti vel chuan dagi chi po chu ati hlim chin le a mania khohar angreng taka tur kha rini awang chuan nui tamayin khohar po ashemia lawani zanlaya azun chwale huna atho hlau to lo nan ti in dagi chi chuan sticker eng theite chu rini siam sakin a theina kong shanga chuan angai sakin aduat ve hle ani ti hairwal ani mot lobok atuka rini school bang alam lain kauki alam tur anu hinata ipo chron thlengve che in dagi chi chuan hinata I chu magazine amu me che chelo tak kha ani ti ashengal chat
in betui tam lo dun ve ma se hinata i chuan rinit chu a khwa asik niya asha thu soin chu vele dai ki chi chu a bwai zo ta vek mai tlanpui ngal dorin clinic la chu ala om hnai vai mai lo zui heiwang hian hinata i chuan unregular doctor hna kalpui topin treatment ti an lak zo nu chuan ho vele mai in a khosik le siklo po asha lo wangin da ki chi a po rinilaka chuan a in thiam lovin shioma ti hle ani atuka riningai to hinata ichu ina ron lang le hlolin daki chi chuan naupang damlo enkol dan chu athiam hlol boxi lo wang ti chuan boipui sakha zungin damdoi te anin eitir le nu chuan rinipo chu azia sot ve ta deu daki chia in thiam bik chia lo po in hinatai hna chuan rini chu afanu tak ani lo thu te chu shilpha topin hinata ipo in athiam ang to ka hnemin rini hian angai na in ahmangai tak zet cheti ka shithei apa tak ini lo ti hi ashiat mi alavania ative bokani heta chin phei hi chu dagi chia le hinata ite chu inpo so ta hle in an haba na pianga fatilam dun ve chin anni boka wangin anin hutam chin viau bokani nikhat chu apate ge to chuan dagi chia chu ronbia in apu gojo ina kaltura ati nu chuan social service athok nu pakhat kimora inena inhmel sha tirin rini chu kimora ikuta chuan hlan mai turin ati ani ma se thil tam tak angai to inda ki chi chuan fanu ang chi a alo en ve to rini alaka changa lakshan ani dai mai tur chu ngai ngam thengang lovin akuta rini ahlan theina na aril ru mintuma thlem ngar kimora ipo chu kara tang chuan achuk tir pha mak mai engtik nia emo chuan aron changlia nanga atana ithil ti chin zozai te hi engma aron shele tak to don chuang lavania mani fa ni lo enkol hi thil na mai ni lo dia kimora ithu soi chuan ina a ho nu thleng po a athin ati rimzui chun wangin dai ki chi chuan exar la zui ngikin akar laka rini chuan asam chon sak turin alo ti le ri chin anti ti dun na achangin daki chi chuan apu gojo assistant masako ichu rini chunga chuan aswal chin hle ani ti le amil hlol lovani ti te chu shethein rini document a hai na la rini du dik tak chu masako tia tarlan ani boxi wangin daki chi chu ameng duli ta pop mai le chuta masako ichung chang chu chui zau zelin comic artist ani ti te chu a mu chwale nu chuan rini chung chang soipui tura in hu puya chuan asom ta roi mai ni ani la chuan alo dong song chadu lo angreng viau mai mase daki chi eroin hu chu tum ur sun he thungin anu le pa te ina rini nu chiari a masako ichu mai chan nge ya mu atum ta ani rini la chuan dagi chia chung te bula om lai lok chu she ve hle in an ngai nat ngai tlat lo wang khan an bula chuan achidui mai bokani dagi chia po rini shing tunu masako I mutura kalzuin ala no pan mel nek le ngal masako I chuan rini chu piang tura adu ngai lo thu te apian nu po a adu chuang lo thu te anu ni po adu mi lo thu te chu lo shilin na nei lova ko omlain ipu gojo khan min khongain a ina na thok turin min chorta a reivak lo nuwa chuan kabial pa fa pa yin karaya ni ti ka she chuak ta ani ati dagi chi chuan anu ani angin rini chu enkol chhun zom to tura ti in ingai to vengai mi alova mi mangai na chete po inei velovem ni ati a ani la chuan a chang mumal theitlat lo masako ineb lutuk le mangai na nei lo lutuk chuan dagi chi po chu ti thin rim hle in a ho hlo ani ber mai chuti lain chu chuan rini a khongai na le alai nat na chu ati zual kai sau thungani a chung te la chuan rin ai takin rini chu lo hlim puin ani po in nuwa malo ti hle a local fo chin turin an cha zrilom lom bokani
Chutiang chuan a hring tu nu ngei po ina adu lo le a hring tu pa po hriat ni talo naupang khongai thlak rinit chu daiki chi a chuan a fanu ang chi a enkol chhun zom zelin atan chuan anuna mi poimo ber ani to ani ti hairual ani to mut lo bok ni khat chu naw noi school zirlai te chu anu le pa te lem ziak tura ti ni in chu vele rini le kauki ate chu antlan bo phada mai chu thu chu daiki ji apo shatir ve ngal ni in a tho pui te ho nen chuan an zong ngal lui mai bokani daiki ji a chuan a chung te po shil ve ngalin lo zon pui ve turin angen ruai maya a chi a yin a zo vek ani ber mai kauki nu po an tho na huna changin baklengin atlan chuak ve bok heti mekla hian rini le kauki ate chu mi papakhat samse chuan ram hnoi lama kalpui mekin anma ni zong tu daiki chi ale hina ta ite beidong po an hoyan hoi ringot to a zonna tur ber po sheto lo ril rumang ang takin ina chuan an ho ringot mai bokani rini le kauki atela chu thlan muala kalin an zirtir tunu in annu le pa te cheu lem ziak tura ati hnu khan kauki at chuan rini chu apa thlan tlo puya somin an local dun vengi tina ani kauki at chuan panei lawa in ngaya ka hnual alawa wangin kanu hian kapa thi to thu hi kalaka aze pani ti ka sherenga ani pona tuar ve tho mase kalaka hlim mel apului sham chin ti chu ka shethiam ve kani ati a ahnu ka ol na sa hebok pa anga angai apa tak ni ta der silo gojo angain rini po chu achap zui ve bokani tin mi pasam sei kha ming chu kayo chi ni in thlanmual kong an shiat lo wangin kauki le rini te chu alo shwai ti na ani relo te nuwa chuan rini le kauki te po chu dam taka hodun vele mayin angal na te an soi nu chuan afa pafing malu tukle thilman thiam malu tuk chuan hina ta ipo chu avel na sa he ani rinit chu amule to don loi mu in ti man daki chi apo in nget taka kwa zuin ain sum thei big me lo dagi chi ate ina naupang pani te tui taka annu thil siai sei lain hina ta ipo in apasal boral nuwa anun man chho dan ha thlak chin zia te chu dagi chi ya shilve in ka hau vak chang te hian keima bok hi ka in thiam lo le chin haula hian ho thei mai khopa tlan bo te tum chin ya mole ma se pa boral to ti alo shat ruk vek wang lek alo ni si a ate dagi chi apo in atana rini poimo zia chu soive in ka hmule to don loi mo ka inti lai te khan ka hlau thong lu tu kha ka khup te hi jusai hluk the mole fa en kol hi thil na mai ani don lovani ti chu tun china ringot po hian ka che chiang he in ka sha ma se hlim na min thlen tala chung ai har sa le hlau om hi nuna hian kan tong don tho ti ka sha poi ka tilo ka hlim tho ati ve now no school te chuan function ni in kauki le rini te po chu an perform ve don awangin daki chi le hinata ite po chu an phor don nge mai daki chi a phei chuan rini perform lai chu mitui parol chawin alo enve ani areluna chan ber po anu masako iwang ni in chu mini a rini thalak dum tak mai chu athon zui ngan bok masako ipo in anaw te hnol tak rini du om zia chu a in anuna atel ve thei to don silo wang chuan shiomati in a in chi hlebukani kumtlem te liam nuwa phei chuan rini chu lian ve to hle in chhunga po changai ve ta he in chung chet lama na phei chuan daki chi chu a chhok zang khai ve tak zet to ani daki chi po in rini ru pa anga angai go jo chu alangai chinem ti chu shiat sak thei bi faklo ma se rini chu ahimani ti a shiat chian tho wangin ahim ve em mai ni ni tin mayen daki ji rin hinata le kauki te chuan hun nuam le hlim om tak mang ho chinin an nun chu fam kim lo chho ma sela chu chuan an hlimna ti ne pha chuang ho lovin an ma ni khovel ve te ya chuan an cheng tlang mai chin ani ole engpo ni se tun chuma tan chuan khati chin kha ni le ri mai sela
Video to thlinga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta. Video dang lo chuale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zavayin man nuam mangcha no tuile vek ule.